tuifin riat monga chuan na satakin lirangi nga chu chuan tui hnuai monga khi na sataka siamani pon lama thung chuan in ngai zong ten hun nuam tak an lo mangmek thunga tlangwal chuan abial nu chumi ching tura shilin akuta chuan zungbun da in nei puya asom nima sela chan na adon ma in engthile mo hian tui chung lama apod lut hut maile nula chu ashil hai hle a in preng na mai ni te irangai bok chuta azon kwal mek lai chuan abial pa chu ahma a tak aron langle a ma se ruang zongin aron chuak tatlat nula chuan a hlau hle a tranpui na dilin awak wak ma se tu ma inan she thailo thokle khata ahnung lama chang zombie pol vek hi aron chuak thuta nula chu chople chelin a that zui ta ngalani hunter reile jedai te chuan sanga an lo mana chuti lai takin ral khata chang hal moyan hala wanga lung pakhat lo kang mek hi an vamu vapanin an long chu an thelpuya an thelmi vek nuwa hunter chu chulai mun vel enkol tu ani angin an hal moi nei te chu alak sak zui chumi hnu chuan an lunga kirle in sangaman chu an chun zom le a reya chuan thilian tak mana nei thu soin an hanla chuak chu ruang pol vek atira zombie kan hmu ang chia kha aloni jeda in tui chung camera mangin tui hnuai chua in fia ta ngala chuta tui monga changa eng pol danglam tak ron chuak an hmu chu thil chuma kan ti hle a hunter chuan thu nei tu te kol ngalin ruang chu an khuringot nima sela chu an ruang char chu ala nung rengaloni zombie chuan jeda I chu be thutin adara ase mana hunter chuan a chempui ken nen zombie chu lo satin jeda I chuan wanga even ngal chu zombie chuan midanga sele ma in tui puya an nam thlazui ta ni thil thlen lai chuan hunter nupui kenzi le an fanu samanthai te chu kho chunga an lo oma kenzi chu hunter ron kolin doctor ani angin jeda I puya ngai thu ron chil chu vele kenzi chuan afanu chu a hotira a pasalte omna lama chuan akal ta ngalani kenzi le doctor dangte chuan jeda I chu an endik ngal damdoi in lama phurphein reya chuan azui ve boka hantara ero tuipuya chuan engthil chia nge thlengti en fia atumani serif pakhat chuan thil thlen na hmun en fia turin hantara chu azui ve a rewak lova tuipuya eng pol ron lang riai hi an vamu hantaran jedai tui chung camera chu eng ron chu ana an ria theinan tuya athlaka chuta tui hnuai mong lama chuan lekak an vamu a chu eng ron chu ana ani tin camera atang chuan zombie ni om tak tui hleu an hmu boka hantara chuan serif nena zombie pakhat chu na taka ahliam thule adam le ngal thu asoya serif chu nui ringotin hantara thu soi chu a oilo na sa ti alang reng nima sela tui chunga tang chuan zombie tam tak an ron chuak tamai an om na lam chu an ron panzel chuta chuan serif po in nui mai na chi ani lo ti a sheta a tui pui kam lama om a tho pui te chu be pop vatin tuya tang chuan mi zong chhuat tir vek turin a cha tuya changa mi pui te an chhuat tir mek lai chuan tsunami siren aron ritamaya mi pui te chuan alet zongin tui phone chu akal ti an hmua aya tui phone lian zombie tam tak keng tel chu an lampanin aron kalme kani chuti lai vek chuan tui chung lama chang zombie rap thla khopatam hi tui pui kam lampanin an ron leu chho mek boka hantara chuan vaw kam lama in khal thlen mantum ma se tui phone lian z chuan ron nang chingin an long chunga chuan an tang tari ani tui phone aron thlen lai chuan tui pui kama mi tam tak an lo lo ma ma se vanei thlak takin atam zok chuan him tsunami chu zombie te tan chuan an lir thei ang deuh reuh hi ania tuipui kama chuan zombie an khat vek to a hantara le serif po chu kiltin atang zombie ten an hual tlat to kenzi in jedai le reya te chu akhung sang ria jedai taksa ami chu eng virus chiange ani an la shelovani tuipui kam lama chuan zombie ten mishing te chu lo bein an mise te chu zombie a bok an chang vele ngal thina chuti lain hantara fanu samanthai chuan a chian te ne na an chu alain zombie in mishing a be lai an lo mufua apa akol tlang thei boxi lo wangin a chian te nen chuan an tlan cheve top mai ani
Hantara le Sheriff te chuan an thei angin mipui te chu an chana ma se van duai thlak takin silai ringot chuan zombie te chu athat theilo an ti khomwang thei chok chawani chuti lain damdoi ina Jada po chu zombie a aron chang veta reya chu bei thutin doctor pakhat chu ase manshama chu muna chang chuan reya chu rang takin atlan che zui ngal tuipui kam lama chuan Hantara le Sheriff ten zombie ina an mi se apiang chu zombie a vek an run chang ti an sheta a ti chuan chan pui tu pol ko turin chu muna chang chuan an kal son ta a karan vatlen chuan asit nunga in ngai zong lo biru ve chuan va mu damdoi in lama chuan Kenzi chu Jada I check turin aruma avalut chuta na thok dang zong zong chu Jada in se in zombie an chang vek ti ava mu a Jada in aron thuta Kenzi chu amang ang takzet vanei thlak takin re chu abiruk na ruma ta lo chuakin Kenzi chu aron chana Kenzi in infection ani thua soi chuan reya po in tuipuya an omlaya zombie an mu thule tsunami awanga tuipui kaman ron thlen thei dan te chu ashil ta vekani lelama kara chuang te chuan police station an thlengta zombie ten an ron pan awangin rang takin in chung laman pan tangala in chung an lu fel ma che in an zinga tlangwal pakhat blain na le abial nu chu zombie ten an ron nang chinga chuta blain a chuan amma in chan nan abial nu chu anam kha a chu nula khongai thak tak chu zombie a changzuin midang zong chu in chunga an luta blainan police pakhat chu aselai chu sakin ka a avozuya reivak lova akap hlum tange nge a ma se Hantara po in blaina chu aron chutlu zui ve ngal chumi hnuwa akut phuar betin pindan shanga an khungta ni Samantha ile achian te po chu zombie rual laka chang an lo tlan che ve mek boka supermarket a biru kan tum vanduai thlak takin chu hmuna po chuan zombie an lo khat vek to biruk na tur an zon lai chuan an chian pakhat chu in chui palin a ke atina a reilote a zombie te chuan ron nang chingin an beizui meiche pakhat chuan alo beile ta ma se zombie te chu an tam em awangin an ma ni mai chuan an hne theidon lova an tlan chiat vat angai nima sela zombie ten an kong an dal tlat to awangin chian te chu an kal shana ngai ta ni police station lama chuan sheriff in radio kal tlangin puina dila tuma ma se tu ma inan changlo chuti lain Hantara chuan internet a tuipui monga an thil mu chung chang kha alo mu chuak report a chuan chu bom lian zet chu bolhlo pai khom ni ina inziaka nima sela tuipuya bolhlo pai ngot na chan tur omlo ti an ria engthile motak in phum ru om tatin an ria a ma se enge ani chia an na she theiri lovani zombie rual te chu in chunga lu tumin kongkhar pon lama chuan an lo khat chap to chu hmuna tang chuan an chuawat angai ti chuan police station a man ruwa te chu la in blaina chu an chua san ta daya kongkhar an hon rual chuan zombie rual te nen an in beita shep mai an silai te chu zombie tha nan a man tlak lo ti sia in Hantaran bom nen zombie te chu akap ta chuai maya harsa takin kara chuan an lut ve theita a rang takin an in khal chuak ta ngal konga chuan alpha zombie an tok zuya nasataka an sud nuwa po chu zombie chu athi haulo maile lelama Samantha ile achian pa chu an natlan chezel chuta an jamar chan pa motor va mu in vana chuan an birua nima sela thil omzia engma la shevelo an chian pa chu vana tang chuan alo chuak man mo zombie te chuan ron beizuin a drumstick nen theito pin alo beilet ve nima sela zombie te chuan an tam hne em awangin ani po chu reilote a athi vele ta ni sheriff anu churam hnoi lama tlan chia in tlanga in pakhat lo om hi awathleng hlol maya in nei tu pa chuan zombie virus akaile kailo hriat nan nula chu a in her quality ma sapota chumi hnuwa a in chunga chuan alu tir ta chawani chu in le avel chu thirina in hungta ta wangin zombie te chu an ron lut lang theilova nula chu a him to nima sela basement a chu pa chuan thil thu ru ka nei ti awa mu chuak zombie pakhat hilo thlung betin enchin na alo nei ani chu in nei tu pa ming chu marti ani a
nula inangen angin apa biak po the na tur phone pek nuwa in chung lama shwai lutani police station nalatang mek blame chu engtin tin mo lo in chua theya ma se tlan chua tum lai tak chuan abial nu zombie kara anam lu nen khan an in ma chon taran maya abial nu chuan zuan thutin a se zui ve ngal lelama samanthai le achian pa chuan ven chuan tinung theita der lo maya pon lama zombie ten an hual thap to boxi chuta achian pa chu alo in hliam boxi nen samanthai tan chia theinan ama chu in hlan maya tumta a motor chunga chuan lonin a ukulele chu a play chanta chuti lai takin hantara le serif te chu an mani chanturin an ron thleng ve chi a apa a mu rualin samanthai chu an lama aron tlan phei ngal serif in zombie te chu lo kapin motor chunga ding semi chan pa chana tum lai takin zombie ten chu tlangwal chu an se mana chumi nuwa kara lutin reile kenzi te lam turin damdo in lam an pan le ta ngalani damdo in an thlen vela semin damdo in phone mangin anu chu abe pop ngalwat chuti lain midangin zombie te chu an lo beya hantaran electrical wires chu banin zombie pakhat chu amantir chu chuan zombie dangte po chu aman kai zela an vain an thi pa tangal reivaglova semi chu anu nen an in mule ta a an hlim kher mai chumi nuwa an vai chuan kara lutin martia chena in laman pan vele sheriff po chu afanu nen an in mu vele theita a in chunga lutin sheriff chuan puina dil turin police station danga be poble ngal chuti lain basement a zombie chu athlun na thira tanga lo chuakin ring takena awa athom chu sheriff chuan alo shia te chuan tu ma shillovin in hnuai lama azu chuk den dena thokle khata zombie chuan ron be thut zombie chu in chung lama a chole a kenzi nen an in be lai takin a hun taka amarti aron lang ta hlawa zombie chu taser nen a thatta ni marti chuan zombie te chu tui chunga tanga local an ni awangin electric chuan ma ni tha na thambera ni thuwa soya ti chuan ruwa man na siamin zombie te chu tuya shwai lu an tumta a electric manga that vekin an ron chhuana bom po chu C4 nen ti chiat vek an tumani pon lama chuan zombie an ron pungkhom tamtial tiala hantaran achem sei chu taser nen thlun zomin zombie te chu nuai chimi vekatum nima sela amamo lai takin chu athil ken chu athok tatlat lo maile kenzi aron chuak ve ngal thing zai noina khol chu tinungin zombie te chu pakhate te in anda luta chutiang chuan an vain an that fight avekani chu mun chuan chwa san zuya zombie tha na tur an siam tenen chuan tui omna laman panzel konga chuan sheriff omdan chu abuai chanta aban hliam chuan zualam panzelin a in thlak danglam chep to ti asia hantara chu khapui veng him turina cha ati sual angkharon ti sual velo turina shil zui hantara chuan sheriffina ati sual nia asoi chu enge omzia a hrethiam lova ti chuan sheriff chuan thudik taka soi chuak veta kumsom thum liam ta dai tu a khan damdoi siam chuak tu company in aru ken mi puya en chin na an neya chu company chuan sheriff te chu an thil ti haider turin thamna tam tak an pe ani atopa an experiment chu a hlo chamle si a achan po an damdoi man mi puya test an nei kha a hun lo puya an man wang ani a chu company chuan an thil ti thupnan virus kai ho chu khung khomin tui puya an pilbo tir tak thu sheriff chuan a soi chuak nima sela kenzi thung chuan chu tak chu an experiment ina atum mitam tak virus kai tir chu ani thuaron soi tanul mai chutia an ti lai tak chuan khoi mulaya chang hian zombie an ron chuak le chan a thenin an beilet lain a then an lo tlan chuak thunga sheriff po chu anatial tiala afanu in leya chuan mutirin grenade a kentira ti chuan zombie a chan rualin grenade chu avom puak ta ni dam chuak te chu group nia in thenin rei marti le tahana te chu zombie mun pui te cheturin longa an chuanga hunter semle kenzi te heroin khomwala zombie omzong zong chu tui omna lama shwain electric manga tha vek an tum donani ti chuan hunter an zombie te hip khom nan motora music chu ring mangkheng in a play ta
chuti lain long lama om martia chu C4 phum turin tuya chuan azuang luta vanduai thak takin zombie ten ron bein an that zui hantara motor la chu dia ka alo tang ve chia bok alpha zombie in aron be zui tamaya chuti lai takin Kenzi in motor chu va pot chuakin tui khwa lama chuan akhal phei vele zombies ten Kenzi chu zui zelin tuya chuan an ta veka hantara po in relo te chung chu alpha zombie alo nein Kenzi chu switch her thlawa turin alo shila ma se avon na chu atang tatlat lunglama ti po an van nei big lo an long chu tui pui lai tak maya chuan atang ta thuta zombie ten an tam hne to bok nen reyan tahana chu zombie te alo ti boy lain chu hmuna tang chuan tlan cheturin a shila ti chuan tahana ichu tuya azwang thazui ngal khomwal lama la alpha zombie chuan hunter chu ase manchepa nima sela hunter chuan electric chem nen chuan satin a that ta der mai Kenzi po in switch chu alo putla ve thei chia boka electric chuan zombie te chumanin an vain an thitani lelama reya chuan C4 chu thir chak aya puarin tui chunga longchia omna chuan na thlaka ahmuna thlen vela C4 chu ti puakin longle zombie mun pui chu a cheta vek mayani chu thil puak chuan tui phone na satak asiam le a ma se tun tum chu zombie an til to lo thung zombie zong an thi ta ka chuan dam chuak mi pali te po in tui pui chu thlamuang takin an thlir vele theita ani